tuna kan crusade tan na kan thupui tura ta na kan than chu Khawvel mamawh Isua ini sela pathian thui ngai thlang u amasa bung riat chang som pakhat na hian ngai thla ila chang som pali top thleng hian ngai thlang amasa bung riat chang som pakhat atang in ngai thlang u lalpa pathian thu chok chuan ngai teu ni te zo lo thleng mek ani chung ne te chuan rama chuan tram katiranga cho tram na ni lovin tui tram nan hek lovin lalpa thu riat na tram na zok chu tin tui fin riat tangin tui fin riat ta le mara tangin chaka pon wak wayanga lalpa thu chi song turin kil tina an tla nanga an hulawang sumelia chon nula le tlangwal thalai te meu po tui halin an thidanga samari pathian lim chala chechama dan pathian mingin titu emo bilseba pathian mingin titu emo po chu an tu anga an thole to lawang tin thuthung thar lama chanchin tha zona ziak bungli chang som pathum le som pali thu lali suwa thu sai ngai thlai la ini chuan a changa a hnena tu po he tu ina piang an tui haleang tu po an hnena ka pek tu ina piang e ro chu kum khoi an tui halawang kein an hnena tui ka pek tu chu an ko chunga tui na alo omanga chatuan na nun thlengin a chik chawang ati a lalpan kan zata na thu malsawm lo se amen le kan soi chonghal bor mai nga e tunai Khawvel kan thil hianin tuna tak pe chon covid-19 hripuin Khawvel min bar khai na sale maya sarkar lian le sarkar te mi hausa le mi re thei mi mol le mi fing te min chim dan ai nang beka kan hlau dan po ai chen bek maya tun lai thilom zia kan thil hian enge ni pathian thu cha he ngun lai poimo ni ang ti kei karil ro kangai tua na chuan Khawvel hian Isua awamo mamawh tak em ti hi ni a chu wangin kan thupui a hian Khawvel mamawh Isua ti hi kan thlang ani ka amosa bung ria chang som pakhat kan siar taka khanin mana Isua pian ma kum za sari somnga bor vela khan zole amosia sa hlawkna chuan chumi huna chuan in zinga tram katiranga chu cho tram ni lovin tui tram po ni lovin pathian thua tram na ne ma se pathian thua tram na ni ma se in tui hal na le in ril tram re na chu pathian thua in zong lawanga so a Khawvel thila in zonganga in mudon lo in zon na lama chuan in nula le tlangwal te sakle thangan wak wayanga tui halin an thidang don alo ti tai to mai ni chu mi thiam te hian tun lai Khawvel hian atong fu ni in an ria a engwang nge kan ti chuan Khawvel asang zela Khawvel thil materialism spirit kan ti hian pathian nung po lang lo khopin pathian omrin lo na tele tharau lam thil lai tak sa thil lung kham na te hian Khawvel min sim na sa to a chuwang chuan mi thiam te chuan kum sabi hi mingan putti khia entinan kum sabi som pariat na kha age of enlightenment ti en na kum te anti a age of reasoning ngai tu an man kum ti te he tu na kum sabi kan din na lai mek hi age of anxiety anti a chumi am sia chu kan reo me zat ruai mai na kum sabi hel hol na kum sabi sol na nei lo man mo si kum sabi man mo takin mi te kan phedor tora amaro chu kan man mo chan tak le wa mu tur
pom si lo hian chu tiang kum sabia chuan kan seng ani an tia mi thiam ten a chan chu tun kum sabi chunga thalai rol nun han en hian chu an vo ani kan thalai rol te hi Melbourne a khanin ni ve em mut huna kan meng lata tho huna kan mutlat boxia chu tiang Khawvel chon min chim to wangin ei chop anxiety an tia ni min siam tu pathian po bepan lo khopin athil siam ate kan beto a Australia rama po khan han ngai to ila ti khan eng wangin nge Melbourne ate khan in kan ti chuan alang sar bera chu san chin tha ka zo fil teng ti na lam ain a sum le pai tam zok ka mu thei takin a lim na le lom na changkan na ka mu thei takin ti in kan kal ani mai thea ei ni kum sang ni som pakwa khanin ka thian pa doctor chung sai lova ne Malaysia te Singapore te rong bowling kan tlo be a Malaysia te po hianin a Mizoram atang te a Myanmar a Mizo ho te mi asang tel an oma Singapore te ai tamman oma andu ber mai chu ram thum na kal ani a ram khat nan ti chu an lo chhuat na ram ani a ram ni Australia ram le America ram te khan ni a chu ta kal tur chuan an chang fup maya e ta Malaysia Singapore lama tanga te chuan nang li om na ka chu van ram ani ringot maya e chu tiang Khawvel a chuan kan chenga an zinga po chol ni zana ka Thupui ka ril ro lo lang ber chu ram thale zual chak kan ni chu chu van na mi ni ti chuan Khawvel hian enge amamo kan ti chuan tun lai na mamo ne kan riat ber chu thalai te poi zot na sela thiam na le fin na ka mamo ni changkan na ka mamo ni mason na ka mamo ni sum le pai ka mamo ni kan ti mai thei ma se voida kan Thupui chu Khawvel hian sum amamo lova changkan na amamo lova mason na amamo lova Isua amamo ni tihi kan Thupui tu chu ani a chu phang chuan titin reng te hian enge kamamo ti kan zong vek mai chu ta chuan tu mai kan bang thei lova ama sai na soyang khan mamo zon na Khawvel kan senga ama ro chu mamo kan zonga tu ma hian Khawvel hian mamo kan la muri si lo ni hi zopa bung som pali chang khat kan sial chuan mi hring chu reilo te dam buai na khat ti in asoya dam chung hian buai rel rengin kan khosa in dai lo rel rengin kan khosa a min siam tu pathian po kan be man lowa kan trong trai man lowa kan in khom man lowa ti tur ka nga lutuk ka in khom man lo te kan ti a ma ni siam tu pathian biak ai biak tur tu li kan nga tial tial ni amaro chu tu man he Khawvel a hian chol na le an zon bu kan lom lowa Solomon a kha kan ngai to chuan engkim anei lal finger ani a lal house ber ani a lal nuam chen tam ber ani a nupui zasari zathum awain sang khat ani a amit I zonga piang ala alowa ti chuan ngon tua masiama rim twist tin reng len ti chuan lal ina sai mo khuma amua tin sia hlori ngot po anuai tela ne a tin nola le tlangwal ama ti him turin sai pola din adu tua ko thei turin tin alal ina chuan lal takin oma sia hlo tam tak nen tin nom chen na tin reng te chenin Solomon a kha omani Khawvel a hian hlim na omse Solomon a kha kata ati ve thei nge yang ma se thu hil tu bu hian siar ila thu hil tu bu kan hian phek ina voi ni voi thum kan mu chu ma lo mai ti hi ni a comment chu
eng ma lo ni lo lal hi eng ma lo ni lo thu nei hi eng ma lo ni lo nui te poi a thak mai mai ni tang karua chu lung te mana man tur ka ne ya ma se lim na bin pelo tin ke mi hau sa soi nuam che na soi lal ro pui bera soi hian lim na reng ka nei lo ba ke ai chuan piang lo te ni lo zok te ti ni eng wange khati ta ka solomon kha alung ngai kan ti chuan a hau sak lo wang ani lo wa a fin lo wang ani lo wa pathian nei lo wang ani chu wangin pathian nei lo tu te chu he khawvel a hian lali suwa nei lo tu te chu mi hau sa ber po ni se nuam chen ber po ni se mi ming thang ber po ni se khawvel a hian eng ma kan nei lo ani Napoleon ate po kan ria aro pui em maya Friend General Ming Thang ani ti kan ria Napoleon na ke voi khata per chuan Europe khomong pui hing dot mai ni anti tur ko pa million le khovel mel fiat akha ani amaro chu Waterloo in dona khan Wellington an ane ro maya kha million le Ming Thang kha Helena khiar kara an tan tir ta chuan a thita ni kha chuan Napoleon a Helena khiar kara an phum chuan a hoten an pu lung khapun an dila English sipai officer te phallo re in pu lung hi heta hian phun kan phallo leya phun tla ka ni lo phun kan phallo ni an tia an dil nguta alung phun kha phal da nan nei ta ni ani le he thiar kara hian in pu lung chu in phun nge anga alunga po ziak in du nge anga heti hian in ziak don nia here lies one with no name ti in ziak ruan ti ni chumem jesu heta hian tu emo ming nei lo an phum ti ziak che an phalani chu khatin khopa general ming thang roi toro pui khawvel mer fiat kha ming nei lo bin an chhuat top mai ni ama ngei po khana thi don khan Napoleon a chu ka lo thi don ta katak sai changpat te pangang cho tan mai lo chuan tangkai na om lo chu Napoleon ro puya chan vo ni ti in lungai takin a thana liam ta ni an ti aba khongai thak te re khawvel mi ming thang ber mi ro pui ber a ke boy khat per po Europe khomol pui king dot khop ti an cha la kha chu tiang chuan khawvel a chua san ter ngot mai ni chu wangin khawvel hian enge amamo kini Australia ramom te point enge kan momo khawvel anom chen na le sum le pai le changkan na le mason na rimot anilo kan thupui bera chuan lali suwa kan momo lali suwa kan nei chuan khang changkan na zong te kha mason na zong te kha ama chon dan kan thiamanga lali suwa kan nei lo chuan kan ro pui na hi kan moi na hi eng ti nama anilo kan khia Alexander ngei po kha khawvel he tu ti khopa khawvelina aming an sak ani India ram te poron thenga Greek lalani khawvel hi ane ani maya amaro chu thi don chuanin ne tur ka nei to lo ti in atrap ko ni ang te ri chu uparo ku nga hla chuan khawvel pumpo nei mai la lung oi suang long ati khawvel pum po hi nang le ke hian nei ila ape thei tuin min pe top se kan lung oi don suang lo re chu wangin khawvel a hian lung oi na om lo mi hau saber mi fing ber rorel to lalber mi lung oi full thak kan khate le khazia kan share to chu mi chu hau sa to lu tu ka anei le tur po mi danga pe be ka eng kama amamo to lo ti hi kan share to kan share coloring bi mi lo ke kala share mi lo anei tam hi an du me mo ti mai tu na ni chu chuan khawvel a hianin mamawh a om lo zia
cái xuân du am chung rèn in than kan khen mai mi pakhat du am tak chuan du thua sama ô poisa chiar sen lo nei han nei ilang o man chop tem nei tel bok ila tin hen tia chiar sen lo nei to nuo po man chop tem alama mo tel ra mani chu chiar sen lo nei sela man chop chiar sen lo po nei sela athin lung du am zo ka khani chol thei lo chu chuan chol na zong a suma a chol don lo chu wangin khawvel hian lali suwa nei lo tu te ha chol na pakhat ma kan nei lo ni ha chol na kan nei lo chau po ne lovin tui ha la zual zo ni tin hian kan tui hal nei a zual thi e khawvel hian tu te nge tui hal la thi nem ber tin an zo ta long lia na ho hi tui hal lian thi tam an ti tlat chu ma le amak le mai eng vai nge tui chung si tui halan thi long chuang khan drinking water kan ti tui in tur khomwal changan lak anin zo to chuan longa khan kumli kum nga te khomol muloi na omalia drinking water anin zo chuan tui anin lo thei lawa tui so lo al sia al khan an shoka tui hal na siam zuala an tui hala zual son tui ala in nema anin nem po le an tui hal na zuala tui in chung reng in long chua ta hian tui halin an thi top mai le te ni chu miom se chu nge ni kan sai du lai tak chu tu te nge khawvel hian tui hala thi tam tur tu te nge khawvel thale la thi tur tu te nge khawvel en du tok lo thi tur kan ti chuan Isua ni lo ba khawvel thila lim na zong te lali suwa ni lo ba lim hlopa emo changkan na emo sumle pa emo lal na le thu nei na mo zong hi khawvel la du tok nga lo ba tui hala thi vek tu kan ni ani le tu change khawvel en lungoi taka om thei lungoi taka than lampan tur kan ti chuan lali suwa nei tu te hi an ni yang vang mo kan ti chuan lali suwa nei tu te chuan khawvel hian sual na re om lo se an du an tong traya zule rak se om lo se tin an beya be puan thaka tin in tha te suwa na ti sang heng dam doi rui lo ji sang te an do om lo se an tia chumi baka chuan an taksa na tin an lungai si lawa an thi don puin lim takin a ming ka puang ang ka thi mek lai puin tin limin an zai thei sia chu mi te chu khawvel ngam tu an ni eng wange kan ti chuan Isua an nei tlat ani sum le pai aya lu nom chen aya lu lal na le thu nei na aya lu Isua an nei tlat a chu mi chuan eng ki ma lungoi na a pe a chu wangin tu na hian khawvel hian nom chen kan du chuan khawveli chen kan du chuan Isua kan nei ngei tu ani Isua nei lo tu ten khawvel an chen ngai lo re chu wang chuan khawvel hian enge amamo Isua hian mamo ngoi maya zola thon khan na bung ni chang som pasari a chuan khawvel hi chak na te chopin a boral me kani ti kan mu a chak na te chopin a boral mi hau sa thi tur bula hian kan om toem an om chin te i om to ni poi ni siang an thi don tak chuan mi hau sa hian sum an mamo to lo le ani lo le zu in zu ngol vei thi tur bula in om tem ke ka om zau to counseling kan lak la ya chat rai te po hi an om khat to china makati tak mai chu an thi don tak chuan zu an chak to lo le nuam se na khawvel mang tu te po hi an thi don tak chuan heng kes kan ti nula lep chia deu te po an thi don tak chuan mi pat me chen nan chak to lo le em wange pathian thui na soi tlat
Khawvel hi achak na te sopina bora ti mai chu wamin chu hun chu Khawvel atong tuna point mi so ram apo kan tong Khawvel hian kan tong chu wam chuan Khawvel hi tu tenge chen ber kan ti chuan Khawvel mi ten Khawvel hian chen lo lali suan nei tu te Khawvel chen tu kan ni a en ti so point kan chunga hin lo theng se la lungai na po lo theng se e tun lai COVID-19 te po lo theng Khawvel min si manganga ma se Isua nei tu te chuan heng Isua zar ka ta phak na le lom la ma theng ro se ti in khi do la po limin na zai thei ta ta chu wangin Khawvel ma mo ber chu sum le pai ne lo Isua hi ni lal na le thu nei la ne lo Isua hi ni ti kha alo chiang ta a chu wangin tu na hian tu ngai kan ma mo ber ti in zo tang u mala te po kan ria e kan thia the wangin mai kal zak so na te po ka kumza som nga lama tu mani doktor rual akol renga ain fiam poin doktor rual yan zui renga in atak sabung rang thak la tur te po an chop veka akal lo fang son lo thut sela thak na mai tur eng lai poin an da renga amut thil la ni nan venga so tiang khop son kumza som nga dam tu mani ma se kum som nga le panga a tho top mia abula doktor ten tang kai nan nei lo man ro tha eng kim mai an chop rup ten tang kai nan nei to lo chu Khawvel hi ni mai Thomas Paine te po kan ria a Ace of Reason Asia ka ta chuan pathian om arin lo thu te katiang khan le khabu cha pui Asia ka a thi don tak tak chuanin o ka le khabu ziak te kha ziak lo le thei don ni la o Europe khomol pui a poisa zong zoki kata ni se ka ziak lo le thei na turin ka le ngamang atiani apa chuan mama enga te chu tiang takai thaphan pathian ni lo om te reng po ni selangin adu lo zawng thil sual buru tak iti chuang le nem atia apa hawani Thomas akhan kapa kanau pante lai tangin nang nen hianin Khawvel thil ringot kan lung khama ma kan son kan sangkanga findale thiam na kan sira leilung Khawvela chuan mu thea chuan tian kan sangkang ema Thlarauah lam thil min zir tir ngai lova nang nen hian hrem mun kan nui sat thina tuna chuan ni fapa hi hrem munin anui sat ve don chatuanin tin alua ku na Thlarauah thla dali chu tiang mi chu Khawvela Isua nei lo te top na tu ni a chung zong chu tha na an ro pui na top vek lali suan nei tu te chu tha na kan ro pui na in tran don chawani chu wangin Khawvel hian eng e amamo ei lei hip na gravity mu chuak tu char darui na te po kha nice mi tan achan china jek dan chuan a khatia char darui na thi tur kha ado kan theile na benga pi ho pi min ko ro ti chu maya pi ho pi chu ti hun lai pathian thuril tu ming thangani a ho te chuan kapu nang chu pathian om ring lovini a mi ring poi pathian siam ni lovin zawng thang fu pal ang chawini soyani a pi ho pi chu pathian thuril tu ni enge in ne na ron tiang an tian sal darui na chuan a theile na to kana benga chandam na kamamu ani Isua kamamu ani ti chul mai ni pi ho pi chuan bako sakta a pi ho pi chuan pathian thu ron thil tuin Bible ne la lokal ta darui na chuan pi ho ni pui in mi som thum vel leng kan ya ta chuan ka sia lo te ne hian kan kalang min zon pheyang ke po hi pathian thu cha isoyanga thamuang takin Khawvel suasan kaduni atiani ta chuan pi ho pi chuan zo na zo ta a
nang chu pathian om ring lo mi ni a mi hring poi pathian siam ni lo wa enge mo mai mai atanga lo trau chuak zawng atanga lo piang ang te ni soya enga tinga chu tiang e ti le sia tia ani chuan in sir takin pi ho nang le pathian in min ngai tam lo no pang mai kani a mi hring I tu siam nge ti hen ka lo boi thin zo la tam tak ka zo ta mi thiam chen min sang thei si lawa ke no pang hian no pang zo na chu ri karin chan ta heuri ka siama enga tinge Khawvel hian an lo pom kain sil tu kani ati a pi ho pin ani pui ina pathian thu cha crusade aba soi ta ta chuan him takin ai lan ta ni ti ni chu bawin Khawvel hian enge amamo ato pa chuan ni suwa tho hi kan luk lu le la tur ani lo thei lo chu wang chuan in tun huna po hian angai thatu ten ma ni theuh hi loin en ni la trong trai man lo khopin in khom man lo khopin Bible share man lo khopin Khawvel thil lung khamin hian kan lenga Khawvel ka ta take mo kan ti a amar sun nakin loka chuan kan mamo lo emo kan ti Isua hi kan nuk cha do na chuan nat na khuma kan mut khuna chuan mate hei chau hi lem le te o ti a dam doi thir fianin kan su te ran on soi leng lenga angro hei su lem le te lem ro hei ipute poi hula thren to nen ti lai huna chuan lalli so kan mamo zia hi kan khato ngotam chumia chuan inak na room chhuwa itui pui ber sum ton na hlawkna te na tho tu le thil che sang soi bor se ining le to idu zawng ber zu le sa I room khat pon ron la sela in pe to mi lo itui pui bar nola le tlang wal nom chen na nula mel tha tlang wal mel tha te po I bula thu tup ma se I pe mi lo ining to khopa tu ta chuan enge moang Isua chan tin nero chu I thi don dar kara chuan I ngai thaning to lo wanga lali suwa chan chin chu imamo azwal to ang chu wangin tu na hian chu tiang kan thel ma chuan Khawvel mamo chu Isua ni ti hi I khe thar leng u lalpan kan satan thumal som ro se amen